Hello. Khaile Geronimo channel crime video thar lo chok leta. Nuchui na kan tran main ke mani sitcom kha kanan seile lokonge ama season tluan chawalei thei kha tuna chuan episode malte tein a lei thei ta min en chin du de tan po arim chang to khop mai lersia player khan episode khat cheng somruk lek lek te nia tin kan episode ngai nat big en non le du tan po arim chang to khop mai lersia player in lo leile thau don nia he video hi entertainment le educational purpose ta ti ania miril rushoi koi zong le tharum thona promote tumna om lo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie February ninga kumsanga zakwa sumkwa ania Houston Texas dai fem khopuya chuan meiche pakhat ui kaina khai diat niom tak or nuang a maile taksa pilneng nung mai hian kongpui motor tlan te chu trap chungin alo phara meiche rui sual satlian ngai de ulama wangin enge mo zatin an tlan pel nuwa kar pakhat chu a phar ding thei ta hlawa chu meiche na thil ton te han soi chuan kar khal tu chuan phone man tur nai ber om na lama pan puya police phone sakta ngal ani Houston police station duty ten a thil ton anan zot fia che chu arab thla kan tinge mai chuti rualin thilowaron chuak chu van duai kara van nei na ti lo thei ani lo thung chunu chu kum som priat mi shena holchi ania mi pakhatin kidnapin na satakin kuta thlak baka Pawngsual na sa lebok niin ain soi a soidan chuan a van duai na to in tran na chu a ma chol kar khat vela khan ania January ni somni pakwa California truck din khomna truck stop pakhata azin du na lamkal tur truck rem changa zonga chu tianga a thlona chuan theina tur mu thei chuan truck rem changa chuan chu poya tilo ani chu ta truck khal tu pakhat dusty na in ti chuan Arizona pal tlanga khotsak lampanakal turani thule phur turpo nei lo thu soin chuan ve chu lo rem ti hlau maya ti chuan lom takin hol chi chu atrak nuwa chuan a chuang ve ta ani enge mo chen tlan nuwa a chuan na trak nuwa chuan alo mu hila a mu hila han har chia chuan a thil ton rap thlak tak chuain tran ti a thiam ngal chu truck driver chuan che thei lovin alo phuar bet vek mai hilo nia a han harve mek chuan atan ti theom tolo a ka chua an theilo nan atuam saklata na sataka sei sain pin teina chuna ti chuan tenom takin a khosak pui zuita ani truck chunga chuan ni ruk chungot a khung beta a kha tokin a Pawngsual deuh reng boka chu mai chu du tok lovin in pakhata shwai luta chuta chuan in bol tirin a samatan sakzui ani chumi nu chuan truck chunga bok chuan a shwai lut lea an tlan chan le don chuan van nei thlak takin amita tuam thei ngil ta lau maya hol chi chuan thei topin khoilaya ngian om ti hriat tumina beya pon lama thilin tar tangin Houston khopuya an om ti a hre thei ta ani chuta chuan enge moti turin an ding loka chu che chu tlan chhun hun rem chang nei to don tin shin eng tin tinemo ama phuarna ui kaina chain or trup chung chuan atlan chuak thei ta hlawa ti chuan tuna ama pui tu hi alo phar ding ta ani police ta chuan ama phur tu truck ni thei om chuan an phek zon pui ta ngala chu tiang truck chu pakhat chun hmuwa ma se chu driver chu ama man tu chu ni lo thu hol chi chuan a soi tlat maya tin ama hol chi ber chuan achunga poi khoi tu chu hmu le hlau to lutuka police te hna po chuan chui zui lo tur ngenin California lama ho du thu a soi chung maya a hnuwa phei chuan chui zui lei thei lovin ama ber chu a ho ta dai nge ani chumi zan veka chuan chu thil thlen na Houston Trangamel som panga vel le ka hlaom Pasadena Texas police te chuan kol poimo takan lo dong vele boka chu khwa cheng nu pakhat Caroline Walter si chuan afanu bo thu aron report ani afanu chu kum som palimi chau Regina K Walter si ania
Caroline hi apasal Regina panen hianin thentoin ma ni khosania Regina po hi apa Houston om nena a khossa berzoka hetilai hian anu chu tloin aron zina ni chau zok pi Caroline chu dora thokin zan reilam thlengina duty a ho chuan a fanu chu ina lo hau lo maya a thian te hriat anga han phone call ngala tu mai nom na chinan lo she hau lova Houston a apa chu biain alova ho phele dayam ni ti te han zota chuta po chuang lo ti hriat nuwa police teron hriat tirta ani police te chuan a hmun nge kom turin pi Caroline ina chuan an phei ngala a fanu chu tlei rol mel thatak fit nga vel sang ke somli pathum vel ritani thu te lo seya pi Caroline po hi ati ho ve angreng tho mai a fanu mununun berchu azan masalia dai tonia chumi zan chuan a thian teina len chua tuma lena phallo thua sei chuan chua luya tum ani ome chuti an ngai dan in ang lo chu anin how deuh ta chiam maya a fanu chu chuak lui ta thowa ani po chuan a thian te ina oma ngain angai ven zui talo ani ome zandanga po hanria bo zeu chu nei to thin thowa a ho hardon chuan aron kol le mai te poringa ma seng ma achan chin aron soi tak lova chuan theyang angin alo zong to a mai ro chu chumi zana polo lo ho tak lo zela chuan police te chu a hriat tir ve ta chau ani ome Pasadena Police Department nau panglam case khoi tu tur bi karwat Detective Susan Jackson chu case khoi tur chuan ruat zuiania ani po chuan thilom dana han ngai toin angai that thlak lo tak zet ti a hret hiama nidanga chuan a ria bodon po chanchin soi thlap thina ni sia chu chena chanchin hriat turom talo chu ngai thatna chi ani to lo reng ani pi Caroline po chuan poster siamin a fanu chanchin hril thei hnena loman thatok tak pe ka tiam thu te ziak langa mun shanga atar ve mek bok ani ti chuan Regina bo atanga ninga zeta liam nuwa anu chuan kol poimo takadong ta hlau mai aron kol tu chuan abo nu lokhan mi pa pani nena mu thuron soya chung mi pa te chu biliale rikia ti chawa hriat thuron soibok ani tin rikia bial nu chu yurana siani thu soya pi Caroline chuan chunga thil hriat thar te chu police nena a hril chhong ve ngal ani pi keroi bok chuan atuka kol dong lea aron kol tu chuan Regina chu ni kalta khan party na pakhata mu thuron soi ve thunga a mun nia soya chuan police anin tir ngala chuin lua tu chu Billy Wayne Gibsani thupo anvashe thei maya ma se chuina chuan tu man lo tlat lova mason na po nei lovin an hosan le taringot ani atuk zinga detective ten an case chui lai te an soi ho na detective Susan Jackson chuan mi pathum Regina an muna in nia soi lu tu biliate abil nu urina city le an chen pari kia ti te an zon mek thu chu athu phungina han soi mai maya a be selo devin a tho pia chen te zok chuan thu beng ver takan run soi tatlat mai chung ming pathum de chu an hriat zong ani thule lir theiruk thua an zon lai mek an ni thuan soi chuak tarup maya Billy Wayne Gibson chuan bial nu urina sweet ti nei thu te a thian pa po Ricky Lee Jones ani thu te le an inom na le tu tengen ni chen na hriat lo thuan ron soi ta hlol maya a lelam chuan hlok anin ti ton le ti chuan chulam hoi zong chuan nu chui na chu anan kalpui tangal chara van nei thak deuh main Billy in omna an hre thei ta hlau mai ti chuan rang takin mi anin tir ngala aron ho tak hlavin tin an lo chang ta top mai ani a chevel kong te po anen kwal reng boka darkar engemaw zat an chan hnuwa an mi chan chu aron ho tangea ti chuan kumsom pasari mi Billy Wayne Gibson le abial nu urina site chu thu zo fia turin an la ta ngala
an suspect dang Ricky Lee Jones ay ro chu an laman tarilo ani nutsui tu de chuan billion hena chuan Regina emo Ricky emo chu an na china siem tun mai anin muem ti ten an zot chan ngala ani chuan nilikalta abiak bak engma chan china hriat zui lo thuina lo changa tin Ricky le Regina chuan in ngai zonga Mexico lama Ricky lai chinte omna tlandun an tumnin a soibok athil sei chu adik theina lai omin investigator de chuan an hria Regina nen chuan manan ni hlau chuan Ricky chu kumtling lo khosak pui kheisa man theini don tlap ani chu wang chuan Mexico lama watlan bo pui dai po chu thil om ve takani na lai oma tin Regina nuin mi bo poster lo tar to te khan lo mu ve hlau phei chuan an hlau thong ve hleng tia chianga chu wang chuan late khuan tlan bo ta ni an ring deuh ani an han chui chianin Ricky chu ruk thuam manani to tian mu chuak le ta zel maya heti hun la hi parola chu lai lo ni chia le ngala manani na huam chung chua san phallo ni wangin Mexico chun lo pan tak takani chuan thu boy dang nei mi lo po ni se parol dan bo chet wanga man theini don ani chu wang chuan ama man theina turuwaran ti chu ngalania Regina hria theina tur te po NCICNT National Crime Information Center lama state shang police ten lo zon pui theinan an da lang ngal boka US ram chung police tu point an lo moemo an lo mane mo ni chuan Pasadena police te chu an ron hriat tir thei don ani ma se lir themo address rin hlel bi ke mo eng mau miu lo wangin mishing han tong pong zon ringa chu rin aina harasa thina do thei taka ngale photangai don ani marchi som pasari aroin her chuan Regina pa Houston khopui mi chuan phone danglam taka dong vele tatlak maya nu chui tu ten hena asoi dan chuan aron call tu chu tunge ni a hrengai lova o po chu hriat ngai ani lo chu pa chuan Regina pa niem ti ron zotin a fanuam na chu hriat thuron soya check-in pakhat chung do sana thule asamatan toy sak thuron soi mau maya apa chuan aladamem ti han zo chuan engma soilovin chu pa chuan phone chu ada ta dai nin a soyani anthu hriat thar chu Pasadena police te po hriat tir thuayan nia Regina case chui tu ber detective Suzanne Jackson chuan telephone company nena Regina pa call don chu chui ngal turina hantia anni po chuan ni nga mo zat chu nga ngai tur thuin an lo chang vele ani chu apa in kola don zan vek zan rei to lama chuan Regina nu point kola lo dong vereng mai hi lo nia ani chu tlem na lo in buat sai thadewa police te ro man nain anin biak na record na turte alo vua toa chumi mang chuan alo record thlap ani aron betu chu a hriat ngai lo mi pa o ania Regina chung changa soi tur nei thule mai chana nge soi du thu te soin atuk zingda rukle chan ve anom na pi alok dor pakata amaron muturin atia tunge ni a han zo chuan engma soilovin phone chu ada vele dai ani police chuan atan hlawm theinian hriat awangin kallo mai turin antia ma se Regina nu chuan afanu mulet le theina turani don phot chuan engma hlawnei to lova kalchu atum ru hle chu tianga ni wang chuan ama azir turin police anin ruat ta top maya ti chuan adoron soya chuan an vakal tangeya Regina nu chuan ami mu tum chu heklo tue moinaron biak beisein dor chung le vela de chuan atei kwala mipa mu piang chu luk takin a han thlek ngial thina ma se atua ma chuan ron betangian ti hau lo maya chutinga darkar ni zet atei kwal vel nu chuan beidongin an hole taringot mayani nini nuwa nu chui du chuan Regina nu le paten phone call an donan chuina report chu an dongta apa in call don chu Regina en munun na ber mar thlang lam mail zani vela
Ennis Texas atang dain ania anu anuin koladon nero khachu an chen na tanga hlalo te om van tlang man thei telephone atangin ani thung thilom zian an chu chianin nu chui tu de chu an omanuam lo tak zet to a originai chu nung dama mule be se na chau tiala poi khoina enga mo tak chu om nge ni rin na han nei lian to hle anu cholkar nia originai nu chuan investigator de chu aron be pop lea a maron kol tu thokhan aron bele nina soya aron biak masaka in morot na dora thokhan in moron rot non le nin a soya ni chuta anin bu hun chulo nga ringot chin nia na chui tu re chuan an ngai to lo wangin khoi tanga kol churon kal nge tian an chui le ngal thoya anom na tanga hlavak lo van tlang phone atang bokin ani ti an shetheya chu vele rang takin chulama chuan an tlan phei ngala ma se an vanang man le ta chuang lo ani April ni somni pathuma rain her chuaka Pasadena bularam nuai lui kama meise telam pang ruang cheto tak charania ruangam vela tangin Reginai ruang ni theinan shia detective Jackson chuan Reginai dental record chu kengin an ruang charnen chuan a han en mila a mai ro chu van nei thak takin an mi bozon lai ruang chu ni lo tian nem nge thei ta hlau ani chu bak chu mason na le thil thar sei tur em om lovin are le tawang fanga Reginai nu le patetan chuan be sei sana har ang reng to viau maya ril runa tak chungin an fanu chu chan ta anin ngai ti to chu ti rual chuan be sei na chete ro an la nei vereng thovani October ni som pania chulai muna changa mail somni paruk vela hlaom man vel khuwa mi panau pang pani hi anin khoma anin fiam nalama kong sira thing moi in chep nok deuh lai a hian an luta chulai muna chuan an dam chung an thengil to hau lo tur thilan wa mutatlat mai thing zinga chuan mishing ruang cheto tak hi lo ma rang takin bidang an shil ngala ti chuan police shet tiran nita ani police te po amunan ron thleng phei thuaya ruang chu chiat to ema wangin tunge ni shet rual ani to lo ru ro deuh chau ani ma to zok an ruang char chu alen lo ema wangin naupang ni lo vek poin tlerol than lakin lo ruang emo anian ring dewa amuna shet the tak takom lo wangin endik turin an lata ani churuang char chan chin chu Pasadena police te point an lo shevele thuaya an mizon lai Reginai ruang ni theyan shet awangin arang takin adental record le ama shet theina turan neyang angkingin an ron thleng phei ve ngala ruang endik na result nen chung te chu uluk takin anan endika Reginai ruang ani lo ti an vashele ta ani an tan chuan lom tur nge lom lo tur ti po shet thiam har to zoka an mizon chu lo thiani poin aruang tal mu chuan du hlea chuti rual chuan aruang beran la mu lo chuan aladam ti na ni ve thei tho boxia an ril ruwa phir tak zet to ani chutiang chuan kumsa zakwa somkwa thlasikron thacho me ka chuan sot lutuk lo ma se mi bozon na chu an la kalpui renga chuti lai mekin Bond County Illinois lama chuan huan nei papakhat hian an chekin rau san to chu halaral mai China sia chu chekin chukum ni kum thum chuan mang to lova a ong rop toin alu pon lun ngai to lo ani chutia hal tumain buat sai ta ka chuan voi khat tala chung chu va en non version shim China sia ran chole thil danga tana bu polan tel khoman da thinna chong chung lama te chuan a han lon chowa bu pol tel rop toing ma zat ala oma bungroyom han kangral turek maom to lo hi tirul chunga chua sana tum lai takin engemo amit latak thila mutatlat mai chu bu pol dar deu nuai zinga chuan ruro niom takhi a mutatlat maya a han en chian chuan mishing ruang am ngeni ti a shetheya ti chuan rang takin police shet tir tangal ani
Illinois State Police atangin Agent Mike Celia chu a hmun ron thleng phei masa ania ruangan charna chekin omna chu state in kalpona kongpui Interstate 70 an ti bulloka omani nge crime scene endik lama mithiam ten anan endik ngala ruang bul vela chuan thomhnaw rengan mulova tunge ni hria theina tur thildang ID card emo paras le bekang chi po engma munilo an mu chun chu lazai hlom pakhat deuh zong hi ni maya arwang nena han khai khinin chu lazai chu ala tharlam ang reng hlea tin chulai muna chuan mian kallo na rei to nian soi box sia wangin chu lazai tharlam tak chuan an mitala ta viau maya ti chuan endik turin an da thata ngal ani uluk takin ruang le a chevelom dan chu a thlan la zela ruang chu bu pol tel khom nana an man shui fei thachi mangin alain ve deu nuala tin chu tiang shuin telang chia chu apia dewan muboka an ruang char chu alua tet ema wangin nau pang ruang ani an ring dewa tin alua chuan samthle malo la tang bok ani chu ruang an charna khwa chuan kumsom chung chu Tualthah na reng an hrato ngai lova chu tiang thil rap thlak an hria chuan mipuia ti thlabar hle an khomi nge mundanga tanga chulai ron thi ti po hriat ala nilova tin chu khwa chu tiang mi bowan om an hriat mai lo wangle a bullok chu state in kalpona kongpuia ni wangin chu konga tlan tlang pa chuan tuine mo ruang chuan hnut chia ni an ring deuh ani an ruang char chu engang rual nge mi pa nge meichia ti po en mai chuan an chiang ngam ri lova chu ruang en dik tur chuan chu tiang lama mi thiam bik Mark Jones a roi anita ani ti chuan ani chuan ruang chu luk takin a han en dik ta chu da tanga thil mu chu chu hetiang hi lo ni ta an ruang char chu meichia kumsom pali tanga som parukin kar ke somli tanga som nga in kar vela ritani aringa asam chu tan toy hlim ron chang le me kania an tan na ero ala reilu tuklo athi chan ber chu re hlum ania an charlai an mu bu pol tel na shri khan voisom paruk zet a ngonga ve kwalania a venat ema wangin a ngong chu bung lo chau ani tin athi na chu kum khat chuang zet poni to mai thei tin report aziaka tin crime scene ala zai tharlam de wan charpo kha anan endika velea victim emo poi khoi tu thom no hak chung chang enge motal an hriat the anin be sei hle ma se ngun taka anan endik chuan chu la zai chu ko ton puan ani ti te mishing thom no in bel nilovin towela changa dok chuak zok ani ti te an shele ta ani ti chuan rampuma poi khoina chung chang anin hriat po na lian ber NCICI lama chuan an ruang charni thei tur chu anan zong ta mingo meichetlei rol bola mulo September sang zakwa somriat pakwa nulama mi zong anan en chuan an lo tam na samai ming zakwa som nga chuang lion lo lang tamaya han zon vek donin a hau tak lutuk dona chu wang chuan a endik na chu tlema thli film le shatin sanga zakwa som kwa chin anan en lea mi za vel chu anti kiam le theita ani ti chuan chung mi bo om na bial police agency shanga chuan chin hriat lo ruang an kol thu chu anan hriat tir ta regional case sui tu Pasadena police depot chuan October ni som paruk sanga zakwa som kwa hriat tir na chuan dong vea an ruang char chu regional ni thayan hriat awangin Illinois County Sheriff lam chuan vabepop veta ani alo chang tu receptionist chuan phone call an don tam ema wanga chip chira an chan thei ri lo thule an call le thoi tur thuina lo changa ma se phone an da ma chuan Pasadena police atanga vakol tu chuan zona poimo em mai zotin in ruang charna pun chu chek in aniem awati ta chat mai amada ya regina paron call tu khan an fano chu chek in aom thua soi wanga chu zona chu zotania ti chuan chu zona han hre chia chu receptionist chuan ron call tu dangang mai nilo ti a hre thiam ngala rang takin an ho tu te biak tir ta ngal ani a chulangin anin dor zui ngala
Pasadena police te chuan an ruang chhar chu asama toyem ti ten ron zot le ta zela chu po chu an kol dona khan aron kol tu khan asama tan sak tia soi wang ani chutia an ruang chhar nena in mil tak tak hlir zona an vazo tak zela chuan an ni po chuan an mi bo zon lai chu ni thei donin an lo sheveta afin fiana tur thil enga motal kolan nem tien lo zot thuaya ti chuan Pasadena police te chuan regional dental record le x-ray thalak te chu an vathon zuya chung te chu an ruang chhar nen chon uluk takin an lo en mila ti chuan an ruang chhar chu regional nge ani ti an ron nem ngeta ani chutia an mi bo zon lai ruang nge ani ti an ti chian thei ta ka chuan regional bialpa amatlan bo puitum tu ne soyeri ki aka khoya nge omang ti zona lo piang ve ngal boka ama an rin hlil na chu asang filor fuwa to khop mai chutia an case suila in state danga kan kai ta ka wang chuan Pasadena police te chuan US rampuma thu nei na nei FBI te puina an deal ta FBI Houston field officer thoklai special agent Mark Yang chu case lo bozi tur chuan ruat ngalania ani hi misual mi je chu chuale zir chian na lama thiam na sang zog nei ani nge ti chuan ani chuan a case don thar chu a han bo zui ngala regional ler ki ate case chui nine nam noi zong chu luk taka kom chu masak vek China sia thil changkai enga motal shet tura oma ring tlat ani chuti lai chuan rikia school lu na hlui an shet nai vai thei bera vakala a chan chin lo vazot tur atir chuak ngal boka chu school thunei tu te chuan a ma kuma po rikia chuan school a chuan en admit to lo tian lo saya address yalan tharlam berero an lo peta thova chu address chu rikia te chung ko chen na nin a hmuna vakal te chu a farnu na lo dong songa a mai ro chu a beng var thlag vak chuang lo khop mai a farnu chuan kum khat chuang lai rikia chu a chin an hriat to lo thule om thadu lo wang anin biak to ngai lo thu lo saya chuta khoi lai zel vela emo man rin thu te lo soi vel mai ani police te chuan Mexico lama chung ten nem tian an zota chunu chuan anu mel shet pakhat chu Mexico le Texas in rina bullakom Metamoros aom thuina lo changa regional thalak an entir chuan ala mungai melo nina in soya shet bel tura van mel viau mai rikia chu abial nu thi nain nam noi lovin a thi dana shet lo nei ve poni se police nena chuan report ngaman ring lova ama ngei po chu parol dan bo chetlan bo ni wangin big bo dana zon an ring deu ani chuti lai chuan FBI special agent Mark Yang po alo mai big lo athil hriat chin atangin poi khoi tu mi ziale ani na om te lo chut ve me boka athiam big na lamani wangin arin porin tlak thokhat viau special agent Yang chuan rikia chu poi khoi tu ni aring lo phota achan po tlerol in ngai zong in du ton ve tak an ni na langa chuti chunga bial nu thadu ni chuan thinrim thutna enge mo laka an nei ngai dona dan naranin chutianga wanga Tualthah na renga chuan crime scene alang chuak duin an victim te kutan thlak dan po ana sabik tlang puya ma se crime scene a chuan chutiang mel hmang reng chu lan tlat lo wangin rikia chu ani aring lo phot ani ruang charna mun chu a felfai lea chu wang chuan thuak film putura upave tok to tuemo thil ti ani aringa crime scene chu interstate kongpui bulmai ani wangin chu kongpui hmang tu chu ni ring boka tin kongpui dunga atlang nel dana zin ve wak thang tak truck khalemo sumdonga zin wak chiemo engemo wang state sang tlo kwal ngai chi ani aring ani tin regional chuan thom no eng ma hak lo wangin a mei chiat na kai noi poi khoina atel aring boka chuta po sri hmang ngai sakle muang changa shen hlum niala na wangin mirul rukal sual le tenom bik mei che chaklo zok ngai sak nuam ti ani aring bok a victim samahan tan sakher dana te chuan miom herle suak sual u chuak ani aring boka tin awai khat poi khoina nilowang ti chuarin dana ni bok ani
chutia misual mi ziale ani na vel chuta nu chui tu ten boy mek lai chuan regenerate bojan muna changa mels ani uvela hlaram noi kor kama ruro enga mozat charani le tatlat mai tun chum chumi paru ani ve thunga aluru veilama silaya kana ni ngei tura omboka fin fiana tak omlo ma se special agent yang chuan rikia rong ni thein a shangala a mai ro chumi thiam ten an fin fia ma chuan an la puang zar du lo ani chutia Houston le Pasadena Texas state lama nu sui tu ten boy mul lai chuan chuta changa khotlang lam mel sang te la hla Arizona state lama po police pakhachu ama to ka lo boy ve khop maya ani Arizona highway patrol thoknin adiu ti huna zo don nai toa chuti lai chuan kongpui sira hian truck lian chi pakhathi kong dal zong hian alo ding pong deuh ula adin na chu kongpui chak takalir theidang tlana hmunani boka wangin hun son tir atumani motor chu engine alo nung hlar maya alai pola eng veka a driver wa au chuan ain rin main papakhat hian truck kong khar chu aron hong thuta aron dok chuak zok mai police pa zok chu a phude uzuka a silai chu ngal ma se truck atanga ron chuak chu eng tia che zui talo chuan a bana phara a truck bang nemin ading ngala engma thilpoi omlo thule boina siam tumlo thua seya tina ke kor nung lama pistola pai thua sei lang ngal zung boka police chuan a ka pop mayang ti a hlawni mel chuti lai tak chuan truck chunga tang chuan mei che lau thlabar cheri niom tak hiron ri chuak tatlat maya a thil ton chu police pa chuan a she thiam lowang reng hle ma se chu tiang mei se thlabar ta chu thil diklom ngei niaringin truck atanga ron chuak pa chu kutkola bun tir ngala ti chuan ani chu police car chunga chuan a khung thata phot ani chuta chuan kalsanin truck chunga mei se thlabar cheri lam chu awangai ven le ta chei ro le truck nunga han hon chuan mei che pakhathi kutkol bunin alowin thlung reng mai chunu hne na chuan hlo tur om lo thu shilin thlamuang taka om turin a han tia chanpui tuan lo thlen thuai tur thu te sein a thiamang angin a tong thlamuan ani ain thlun na chu chuti taka shom le hlo thonom ni na shelova tin poi khoina ninge alan boka wangin aum dan chu mi thiam zokin endik se tia ti chuan phelpo phel du lovin aum ang chuan aum tir tari ani chumi nu chuan a police car lama chuan a valet lea ami man pa chu alo hle hau lo mai anung lama a phuara ku chu eng tinemo malama lo da fel der toa car sita a phuar be na polo fel toin tlan chuatumin car kong khar chu lo hong chan vel me ani a chet sual te uzia chu police pa chu na in hrichiang tak zeta truck chunga mei chia kha phuar na phel lo tum boi kwal vel ta se chuan he mi suali lo chuak man dai don ti na nia atlan bolo vek poin amale mei chia chu ron khoi zui shet theitlat let timing cher khop mai ti chuan rang takin ami man chu a phuar thale ngala atlan chuale hlawa phuar ni boka a nget thato khopang le chumi nu reilo te a chuan Casa Grande khua tangin police dangan lo thleng phei ve ngal thuaya mei che chu phelin adin munan an endika lo thonoma ni lo wangin an mi man pa ne chuan police station lama thu zo fia turin an shoi tangal ani forensic lam mi thiam te chuan chu truck chu an endik ngala an thilwa mu chua chu rap thlak hi an ti khopa an check tlok mai chu truck nung chu in ngai sakna pindan te hi ni ringot maya truck banga chuan khai dia ta mi thlun na tur thir kuala in welding bet thlapa chuta chuan chaina in thlung sa thlap bok ani towel thi sen kai nuai mai te sakor bakche sakor thir bar sakor khalkal na tur thiran mom tir thin te baga briefcase pakhat hur sual na lama mi ngai sak ching te man thin man ruwa khatlat te an mutsuak ani chu baka chuan
camera tele an meiche chan chua sam ni lo meiche sam enga mozat alo boka Casa Grande Police Department athok Detective Rick Barnhart a kai shoina hnuaya chu case rap thlak le dang dai zet chu chui zui ngalani don ani an mi man chu Robert Rocha ania a motora athil kola tangchuan mi pa ngai ni lo tia chiang ngal viau maya a mi man te che theilo va phartir na tur tiang a phuar na tur sri vol vu sate vok na sri shwal tele a sei vek po nuam lo khoba man rote nom chikima kol hi ni ringot mai an me se san choi kum som ni pasari mi ania kanan zo ngial poin police te hian a mingan soidu tlat lo a soidan chuan Phoenix khopui bullet truck din na hmuna tangin a motora chuan a dil vea a chuang ve ta ani anung pindana chuan a rem chan dan danin chin sekatuma alo muhil man lek tia chu pa chuan a ron be ta thut maya kut kol bun tirin a truck banga chuan a phuar beta kuta thlak nual bok ani chong kama vau chungin chu tenga mi man le ngai sak chu kum som panga chuang lo kalpui to niin ain soya ani chu thei to pin lo in veng ve shama ma se kudle ke phuar be ni thlata wangin ti the nei tlem hle a ti thei chun chu a ha lo se mai chu ni na ria ti chuan a dara a se saka chu chuan a ril ru la pengin aduangin alaka che man talo niin a soi athil soi chu oi om viau ma se a khosa zia ril ru lama chen lo na nei hi ang tlat maya anin kommol mol lai te chuan thil dang nai te soi zom le thina US ram fan chua tum thu te president bua microchip pe ka tul thu te leit noi tanin tu mala tan ngai lo na chan chin ti vel te nen a soi pol nuai mai Robert Rocha chung chang soi chu thudik po lo ni ta se court ma tran chan tur chuan arin ngama hardon lein an ria court atu se tu tan an man don phei chuan atu soi ngai chi a soi ngai dona thil chi sang sang soi pol nuai mai chuan chak pui har hle don ti a chiang reng mai si nu chui tu te tan chuan alu hai thak rem khopang le Robert Rocha chu anan ko vele ta ani chuan engma ti sual nei lo thu sain chu nu chu motor chuan man aya amani ain petamai nin a soi ve tlat maya tin ngai sa nianga lang te po chu adu thlan na vekani thu a soi ma mai a victim soi kha dikem ti hriat tumin adara hliam nei lo anan en saka se na nu maniom tak chu lo om nge ya a mai ro chu Robert chuan motora thilalot laya ati hliam ni na soi ve tlat thung ma se police te chuan se na nu ma ang zokin an ria an rin dan phei chuan a soyang ngein a shoka tak se tumanga alo chet mana wangin adara a se ta zokani an ring ani engpo ni se man photang an tia Robert chu hur sual na kai noi poi khoina khesim sakin an man ta phot ani chuti chung chuan an thushe tu tur ber mei chia chu ru lama chen lo na nei angai to na te atak anga soi mai thin nielan ta ka wangin ama in ngam chi ni to lova chu kheisa ringot chuan an chak zo donin a in shelo tlat maya chu wang chuan atan chan tur thil dang an dap le ta ani an case chu adang lamin arab thak boka chanchin bulam point an chua war chuai khop mai chung chanchin bu thu chuak chu Houston police officer pakhathian lo chiar fu ve hau maya thil thlen dan han hria chuan kumtir lama an case pakhat atira kan sei to shena hol chi thil ton nen khanin ang hlein a hria ti chuan chu case khoi mek tu Casa Grande police detective Rick Barnhart chu ava bepop ta top mayani anan soidun chuan mi pakhat chet na ni thein an sheta tel maya detective Barnhart chuan Tualthah ching em lo poin Pawngsual ching si semutalani a ring het bur to mayani ti chuan ani po chuan FBI lam hriat tir velein an nu chuina chuan thalo tho ve turin awangena FBI te po chuan an ti tur ti ngalin Robert Rocha chu Houston khopuya in lua khosani ti an hre chuak thuaya
Houston FBI Field Officer Talk Special Agent Bob Lee chu in chu zong chuak lo bo zui turin an ti tangal ani Robert in luan anu hne na chuan a in chu lo ve en dik turin an han nge na ani chuan in ngai sak na man ruwa thi sen kaya mu thuaron soi vele ta chia ti chuan chu thil soi tlo chan chuan Robert in dap phalna search warrant an dil chuak theita ani amuna ngei forensic mithiam tenen an thleng phei ngala an thil ton le zirna tangin chutiang poi khoina zong chang de chuan an poi khoi hriat rang nan an victim te thil nei engemaw an kol thafo ti an hria in chung an valut che chu an beisele an zon ber ni ma se an thil va mu chuan a bara khai lek zok ani khuma chuan thir khai diat te kut kolte mi tron bena tura siam thing phek te mei che thom no le tlereu chi sang an va mu ta treu maya tin chu mai ni lovin toel varti sen kai nuang mai te ba ka mei che thalak enga mozat asam tan toy sak ninge lang hian mu boka ma se chumi chuan nu chui beran mei che san chu kha ni lova tunge ni an shebok silo an thu boy chui lai tak ne in zom thilan la mu chuak tlat lo maya korta han din pui don se ati ti vel chu an tran chan pui bera ala ni don thova an thu boya kher chuan evidence an patcherem rem hle an thu she tu ve berla chu du soi mai adik nge dik lo po shet lo mi chiang nial lo ve takania ukil thiam takina han chai boy phei chuan Robert chu thiam changina chuak der thei don tlat ani chu wang chuan atan chungin evidence le thil dang po mu chu theini mana tiril chungin in king lova in rem siam puyan tum taringot maya chu nu laka apoi khoina chu apomani chuan kumruk chau tang tura shemanianga chu ta po alo tan to za chu paisa ka nianga tin tang reng chung na thoka chu phal sakani bokang tin in rem na chu anan zora robata po chuan alo rem ti ve maya ti chuan poi khoi tu rap thak le hlawm tak nian hriat an fin fia thei silo chu kum khatema vel le ka tan nuwa chuak le mai don ti na ni ta ti ngai na dang om ta hek lo le a thu buai dang de chu a to bzui taringot mai ani Regina Walter sile abial parikia bodan le Regina thattu po chu chui chulovin alom tarenga a chui tu ber FBI special agent Mark Yang ero ala be dong hau lo nikatsu an case sui lai vel chu phone a police officer pakhat nen an soiduna anin biak na chu an thopui FBI special agent ve tho Bob Lee chu an lo hria a benga ver tak hop mai anin biak zo nu chuan Bob chuan Mark Yang hena chuan tuna I case suing deuh ka man ni kan case khoi pakata an soitlating ka hria alo tia chu case sui chu Shena Hall chi kidnap ani dan le atlan chu le dan vel khania Robert Roach an man kai noi alo hriat to kha ani chu thil sei chuan Mark Yang a beng a ver ngang maya an ni man Robert Roach chu Arizona tanina atan thu te thlatlem te nuwa chuan chuak le mai don ti te han hriat phei chuan aza et hi ni top mai ainan dap sak chan chin tele an thil mu chuarin lom tak tele an khe sui bera an man tang kai thei silo dan te chu a hriat bel zel boka ti chuan ainan dapna mei chia tu ti hriat lo thala kan mu chu ena han dila chu thala ka chuan mei chia nau pan mel tak thom nu duma in thuam pakhathi thala kalan hlau niom tak hian ain hlia dewa a mel tak lang chiang lo ma se chu mei chia chu a chui mek Regina ni tlatin a hreta ti chuan fin fiatumin a chung te bula Regina thalak chi sang a dil ngala ani chuan chung te nen chuan lo en mila Regina ya ninge yem ti lo fin fiaturin laboratory lama thon zui vele ngala ti chuan le an ni chuan Regina thalak nge yani tian ron nem nget tarup mai chu tiang ani ta ka wang chuan Robert chu Regina Pawngsual le tha thu boy or tir turin ma la chun zom ve ta ngala evidence dang mu bel be sein Robert inan dapna an thil wa mu chu te chu en ve dila thil chi sang zinga chuan thlaka Regina hak ang tak thom no dum chu lo tel le chi mai
chu po chu laboratory ending ani nuwa reginai kor nge ani ti fin fian le ta ani chu ba ka chuan Tualthah sen kayan mule ruangan charna munna la zai hloman mu kha ending ani le boka ain mil chiatin nem nge nia chu ti rol chuan chu tiang toel chu common ema wangin Robert ina changa an mu chua mi nge nie tiero an soi chiangam lo thung ti chuan Pasadena police detective Suzanne Jackson chu FBI field office lama leng pein reginai thi to Robert thiam lo chan tirani dan turle an tran chan turte an rel hota ani a chena muna khan tu te thom no le tlera unge ti hriat lo tam takan chara chu wang chuan poi khuina danga point nam noi ngei ni na langa ma se a victim chu tu te nge ti an shemai box si lo theini se chung te po chu hai chua ro rel na dik tak len chuan du khop maya ma se ni re lo te nuwa Robert chu parola chuak mai theni to wangin hunan nei tam box si lo an ril ro man mo to tak zet ani ti chuan an duanga anin buat sai nuwa Robert she chiang le tura an ngai an tho pa chu thu zo fiatan an ko vele ta ani a motor khalna thin company nei tu ber kha ani la chuan chutia poi khoina thila Robert chung chang anan ko chu lo rin sa devani thu a soi hem maya a chan po a main a motor nunga meiche pakhat ku ta thlak chung chang a manalo ni to a mai ro chu bo zui lo vin chu khe su lo zu zi dai to hi lo nia a mi zi enin ani po chuan lo ring hlel heavy ve viau to ni o me ma se poi deuh mai chu khati a khal tu pa bermana ni nu khan a motor chu a lo shal dai maya a mai ro chu van nei thak takin a motor hriat theina tur vehicle ID number te a motor thil phurna le a chet vel dan chin chiana le kha te a diesel thunna receipt ti vel te chu ala kol thavek thung ani ti chuan a truck ID number le a diesel lakna receipt te mang chuan Robert an chu truck khal chu a chet vel dan sang chu anan chui ta a diesel lakna receipt atangin March ni som pasari gum sang zakwa som kwa chuan Ennis Texas a ngei ti chianga chumini chu reginai pain kol danglam taka don ni khania chu kol ron kalna chu Ennis Texas ani tian lo chui chuak to bogani kha tin reginai nuin kol don lai po kha abul nai Robert ta om lai zelani tian fin fiale bok ani zona pakhat poimo takom lea reginai nu number chu mi bo poster in tara te the darani wangin olsam takin a hret hei ngei dona ma se engtin nge apa number chu anei thea aron kol thei ti chuani chu zona chhana chu Robert in a tang evidence an lak khom atang khan a chan naum thea chung evidence an lak khom zinga chuan reginai notebook te hi lo tel vereng maya chu notebook a chuan amimal chanchin tlang puite ba kha a chung khat nai vai te phone number po ziak veka chu ta tang chuan apa phone number chu a hriani an ring ani chu mai la ni lo chewa chu notebook te phek danga chuan rikia chu mi thiani ta tile chemtelem hiloin ziaka reginai bial pa po chu a thata ni rin hlel na an nei lian hlea ma se arwang emo fin fiana dang engman nei tlat lo maya arwang ni the an ngai lui kamaru rawan char la khan fin fia thei boxi lo kumsom panga chung chu tiang chona lo che to ngain soi khan la sharenga chumi chunga a chet na ni thei tura an ngai mi bole Tualthah na chui chualo te chu tharum thaw poi khoi ching te man chona tura abi kadin violent criminal apprehension program an tia anan the lut nok maya anni chon uluk tak an lo zir chian nuwa mi bole Tualthah na la chui chualo case Robert a chet na ni thei lang chu som nga zet an ron chop chuak ta nok mai ma se chung zong chu chui manan ni tolova reginai thina chuan anin sorbing zui ta zok ani ti chuan le uluk taka an chui nuwa Robert a truck khal thin chu an chui chuak thei ta hlau maya ma se rong ten lo kap thar towa voitam takan sil to boka a khal tu te po anin thak kwal nual to bok ani chu ti chung chuan beise na chette an nei chu bo zuin
chu trak chu anan en dika chu ta le me che samzai pakhat le fingerprint pakhat hi an mut chuak hlau mai uluk taka an en dik nuwa original samzai le fingerprint nge ani ti an nem nget tarup maya chung thil chuan traka chuan a chuang ngei ti a fin fia chiang ta a mai ro chu ama du thu nge chuang nge nia ti lui na in ti ro ala fin fia chuang tlat lo maya a bel pa ne na tlan bo tu man ni tian shatwa trakrem changa lo chuang ve mai mai po ni se thil mak vakani don tlat lo evidence an nei china tang chuan regional thattu nge ni ti chu chiang thokhat chuan an hria ma se rampum huap court lian zo ka thu boi ngai to tur chuan state pakhata kidnapping state danga phurluta state pakhat aya tama poi khoina chu ain zo mangai si chuta robert tan hun chung la chu a zo ti ti chu ni der mai boxia chu wang chuan rampum huap court federal court lama thu boi chu putlu lo phot mai ni se arwangan charna Illinois state court lama thu boi chu ngai tu ni se tin thutluk na an siam ta ani February ni rukum sanga zakwa somko pania kong ol samzok zongin nu chui tu re chuan Arizona state tanina tang mek robert chu an vatloa an evidence nei tenenin puang mai turin an vanor chiama ma se robert chu alo tangko vetlat tektik sang mga darkar nga mozat anan dob ngel poin atana poi tureng ma soi du der lo maya chu tiang ani taka chuan korta evidence mga omzenei takan che tangai don ta ani ti chuan Illinois lama rural na dang machon tur chuan phur chua ania ain lak khawang ngot chuan rural na chu amachon chak big lo ni mai thei au kil chuan tektik chi sang mangin court chu tharuk lain atol nun tir hem mai ma se thiam lo changani chuan thi tura achung thu rel theini don ti a hriat wange ni September ni som pakhat sang zakwa somko pani khan poi khoi tu ni ti apom ve tange nge a ti chuan dam chung tang tur le parol pot chok thelo turin achung thu rel ani ta Chester Illinois Menard Correction Center lama sonani ta ani evidence an mu chuatenin Regina chau chu akut tor tu ni thein nu chui tu de chuan an shelova theang angin an la chui zui renga kumsang ni pathum khan University of Arizona forensic scientist de chuan October ni somni poruk sang zakwa somkwa ru rawan char pakhat chuan zir chiang lea thiam na le technology sang zok ne na akhaberu le havel x-ray and endik na tangin kumsom ni palimi Patricia Candace Walsh-ni ti an fin fia le theita lau mai Candace apasal Douglas Scott Zikowski nen anin nei nu de uloka Seattle Washington atangin an zin chuaka January sang zakwa somkwa Ozona Texas atangin chinshit lovin an bota dai ani apasal ruangi interstate ten an ti kong puibul an bona tanga hlavak lova charnin arwangan charnu kum nia ani hi chu tunge ni ti hriat chualo ni toa anu kum som chuangaral nuwa anu puikin dei se ruang chuan hret chuaka ve ta chau ani anu pathi dan chu Richard che dan nen in milria wan hriat awangin nu chui tu de chuan anan chui zui le ta Douglas ai silai ka hlumania alua silai mu le Richard silai le ammu te chu en milani nuwa ain mil ngei tian fin fia le ta ti chuan Richard chu Patricia Candace Walsh le Douglas Scott Zikowski te nu patha thu bo chu siambel sakani le ta chuta po chuan death sentence pumpel nan ati ani ti apom le ve a dam chung tang tur le parol po chuak theilo tur bokin shemani le ta a vain dam chung vai thuma tang don ti na ani chu heng lo poi khoina dang mei sekit nep le khoi chiate Tualthah thleng poin rin lilna tur tam takaloma amai ro chu fin fia theom bel tari lo tuna hian Menard Correctional Center Chester Illinois ala tang renga kum somriat mi ni veto ani ole khati zong khatun chum Geronimo channel crime video kan ti chu thei chu alo ni le ta ngai nomin lo ti le nge kan be sei in zawain tuk chuan nuam choi tui mut tui mang thale vek ule